Henry chu kumsom pasari chau alani a ma se keji zala ya rit ani to a an skula phei chuan an fiam na samaya aming an phwa saka fiam thu tho nan tak hian an mang ani ber mai athel ton thina wang chuan aril ru ana a akhwa har thei khop mai ma se mi pakhat le ma ama tilim ve thin tu oma aming chu Sophia ani an skula chuan me chemel thaber ani nge Henry chuan Sophia chu angai zong em maya ma se adin huna ngai to in Sophia chuan shat po a shat a in ring lo ani ma se ni khat chu athil be sei lo deuh mai a thleng ve tlat mai Sophia chuan Henry chu an ina party an buat seina a local ve turin a som tatlat maya Henry chuan a oilo hial zoka a hlim box si hi ka hun thani chun ani nge yang ti in Sophia thinlung hne theidan chu angai to ta a ti chuan a ma sabera sut moi tak aleya karman to tak a ho boka engkim mai chu kaldi khap se adua a thian te poisa po apuk hiala Sophia tan present thatak mai apek thei chuan ati hlim zual hle don ni in a sha ani athin lung chu be seina in a khata he nge hi katana wane na intran na tur chu ani nge yang ti chu aring het bur to mai ni ti chuan party hun chu alo thleng don ta a Henry chu hlimviang ma se azam ru em mai boka asu thar le chu ha in akar man to tak ho chuan Sophia te in lama chuan ein khal phei ve ta a Sophia te in awathlen chuan zirlai no pangtam tak an lo oma an zawai mai chuan an hlim em vek mai ni hian alang Henry chu zamle zak tak chung chuan avalut ve a Sophia ta na a present le chu kengin ava peta chuta le abe seimya lo thil a thleng tatlat mai Sophia le a thian te chu an nui ta huk maya Henry chu azam cheta ngatinge mo an nui le ti chu angai to tangut ngut maya chuta zet chuan Sophia chu aronding chuaka midang zongzong ama angai chang turin a hanti a engemotak asoidon ti sha in Henry chu hlo thon na in alo khata ma se Sophia chuan enge asoidon ti a hre chak tho box si chutia be sei tak le be sei ngam cha box si lo chunga Sophia thu soi tur angai chan lai tak chuan Sophia chuan athin lung tina em tu tur aron soi chuak tatlat mai kan in choina kha in sha em kan skula mel cheber po kasom kal theyang ka ti kha heya thleng dikta a han ti chuan midang zong chu an nui dar maya Henry chu azak lu tuka ake chu a khor der maya amaila chu asen opa abi mup mai ni athu sha zo cha chu a oilo hial zo ka ani theilo ti in khokral dai mai chu adu ani chu mai chu alani lo Sophia bialpa dik tak zok chu aron kal hnaya Henry chu a han chuk en ang ven vona thian pa Sophia anga mel thai hi athin lung in ne thei in ring ve deuh tina emni a han ti a Henry chuan chan po a changam lo a kho mu chu a phe roi maya amit tui aron parola midang hola chu an nuring tol mai box si chuta zet chuan a in sum zo talo azak lu tuk chu a maya hup taringut maya le lam a hoya chakthe ang berin pon lama chuan atlan chuak ta atlan pa chuan thinrim na le za na ina khata angai zon ruk ve em Sophia in ati dan te shep chu she omati a ake chevek ani ber mai ma se athin lung chung ril taka chuan thinrim na le phubalak chak na aron piang tatlat maya ina thenga aruma alut ngala a inkal nana amit zong vung vek khopin achapa azak lutuk chu alu te po a hai moya a phone la a aril ru la peng thei tur dang anom takin ti in
eng emo chu a en kwala ma se a thil mu ho chuan a hnem don emo ati lain party na an thalak le video an post ho chu a mu a chu chuan a ril ru atina thar zel box si chu mai ni lovin ama antrol na le an deu so na then khat te po a mu a mi zong chuan an nui zat vek ni mai hian a in sha ani shi om ti viau ma se a thin lung chung rila chuan phuba lak chak na chu a ron lian ta tel maya dar thalanga chuan a in ena phuba chu kaladon khop mai ti in a phun ta sep mai car ni chung chu school po akal ngam talawa a phone a switch off a tu ma biak adu lo a thian thatak tak te pon an be pop theilawa ni tin mai chuan engtin nge phuba kala kang min noi tu te zong le ama Sophia ngei po kha engtin nge ka ti let ve ang ti ngot mai chu angai to ta tlut maya zakviau ma se tomreng thu om heksu kar ni no chuan school lama chuan avakal vele ta a ma se tun trum chu mi tu ma in an lo shat lo nan ti in mai ko raleya chu avwa tatlat maya tu man an lo shat lo abe se ni ma se chu ani donem le classroom chu avathenga tu man an shilo dura a in ngaya ma se ani haulo ama an mu vele nuiri hli rina khatle ta Sophia nuiri phei chu aring bik ni hian a shia a an nuiring lutuk chu classroom danga mi te po chuan ngatinge a an ron ti sap hialani Henry chuan ti vak ngai na a shelo ate ngoi ni hian a in shia a chulai mun atanga tlan chwale dai mai chu adua ma se han tlan chuak ngot po ni se atlan bo hlen thei chuang si lawa chu wangin hnuailam amela atwar tatlok mai ni annui zo ve mai tura angai lain Sophia le a thian te chuan an ron tran thale zela annui le zela ente u mai korte ron wa vel ti in annui na sa zwa sawa Henry chuan han tra le mai chu adua ma se chu thil thaber ani si lo an musit zwal sot don ni hian a shibok si Sophia chante zinga mi Sandra chu aron kal naya Henry Michael chu aron phi thak sak sok maya Henry chu bing le ta mup mai engthil che ange ti turpo ashelo chuti lai tak chuan be se lo tak mai thil a thleng ta anung lam deu atang chuan me che pakhat tong tam lem lo Emily chuan Sandrai kut chu aron chela du tok te ti in aron khapa Emily hi scholarship wanga he school lo lut ve the hi ani a an re the ve a anu hi Sophie te na ain lo thina an chung ko an har sat ve wangin musit ni shi omzia asha a Henry chu a khongai ani du tok te u a hantile twara chutia aron tingam chu makti in midang ho zong chu an ngoi ta duk maya Emily chuan Sandra le Sophia chu han mela athina rimti asha thei okhur deu dat chuan khatia musit kha inhne velawem ni du tok te u a hantile a Sophia mel chu alo dang lamta chutianga khak tu le khap tu chu ala tong ngai lo ngoi mai te min khak venga melo inu po kan ina aron in hlo thin ti hi mi zong shat lain ka soi idu ve ni mo a han te cha mai chu midang zong chu aron noi chuak le ta huk mai chu ta le Emily mai chu aron sen le ta tron maya Sophia ti boy chu adu big lo ma se Henry chu akhongai ema wangin aron chan ve mai kha ania chuti lai chuan mi then khat chuan Sophia po hi ative ma tho chukati antive sap thawa ma se ashat laya soingam ero an si lo ani engpo ni se an ba na lo huna pon lama chuan Henry chuan Emily hne na chuan in thashung takin vo in kha
kalom lutuk ania kalom lutuk ringot o min chana wangin Sophia Khan atilet ship mai box si cha poikati lutuk a han ti chuan Emily chu zalo deuh chuan anui haka a ho lutuk khatiang te kha chu katong jing to alom atia Henry chuan Sophia alangai zong ve thin kha a inten jok engtin nge khatiang me che swale chapo lutuk kha alo ngai zon ve em the jok ni thashung takin Emily ne na chuan thian kan ni thengem a hantia Emily chuan nui varvar chung chuan theite renge ti in phone number te chu anin pe a hokonga chuan an hodun ta a chuta le kar pakhat hian aron tlan pel don zeta ma se an zona chuan ading ta achunga chuan Sophia kha chuanga driver chuan Emily chu ron chuang ve turin aron awa Henry chuan a she thiam lo hle Sophia te driver anilom ni atia oni e ma se ka chuang don lo ti in Emily chuan a changa Henry chuan in omna mun ain angem ni a han ti chuan o in ange ma se abula ka chuang ngai lo apa po hian chuang ve turin min ti thina ma se Sophia hian min hu phur thin ema ka chuang ngai lem lo an driver hi afela min som ve mai mai ani hi a han ti chuan Henry chuan mak athitel tela Sophia chu no pangswal takani ti a hre chiang tel tela tuna chuan Sophia chu thati na pakhat ma anei to lo a huatin a hoto zoka chutia an din reng lai chuan Henry shwai tu tur motor po aron thleng ve ta Henry chuan ron chuang ve dai ta che kan thla ho pa don chinia atia Emily chu aron nui chuak ta a achunga hetiang hian tu ma hoi ho man la chuak ngai lawa oho kavan lom em tin kara chuan a chuang ve ta a ti chuan an tlan ta Emily te in an thlen chuan Henry chuan ani phot o ilawin enkol thadonia tin anin bai baya Emily po chu a hadam deuh song maya ti chuan an ina chuan a valut ta ma se in chung a valut cha chu a be sei lo lut tuk thil a thleng le ta a chun zom chu episode dot le kan lo ti chuak le don nia